British sarkar tuifin riat chunga po rorel na thlir kar nga ber chuan Hitler a thil ti dan chu an enin kutkuang ko mai chu theilo anga ngain Britain long sipai te chu tuifin riat zau tak huamin anin sem dar tamo mo maya sangkha zakwa som thum pariat October thalai hola chuan Japan chuan October ni som ni pakhat ni in China Canton khopui chu an latamaya han khopui chu Japan sipai te chuan an lata zela Moravia le Bohemia chu Hitler chuan sangkha zakwa som thum pakwa apong lak taringota chu hun lai vek chuan King George V battleship le longlian dang te chu a chet tir tranta a Hitler chuan bei pui a chu tranta tia chuan London mi pui te chu anin thiar chuak tranta a sangkha zakwa som thum pakwa September ni khatni in Indo pui pahnih na chu British le German in kara puan alo ni ta a Indo pui pahnih na German le British in kara September ni khat zing lamdar som pakhata puan chu thlabarin anlo umta a Lusai Hills a po chuan Borsap AG McCall ICS chuan Zorama tlangwal te chu sipaya tang turin thu a chuata a tlangwal tam tak te chu Assam Rifle Lamola azatelin sipaya tang tur te chu anin tlarta a Zoram chakle thlang chimle mar atangin sipaya tang tur chuan zol khopui an pantarui rui maya Zoram lalle upa te chuan Borsap thupek nem taksi khau angreng si ti luina po si lo ma se thiam taka thusoin kumpinu British Empire ram chan tur chuan tran an lata a lalte chuan Borsap ne na tangin an khotlang wal te chu sipaya tang tura fuina le ngen na nei turin lekha athon tareng maya lal then khat te ne na chuan in khotlang wal te sipaya tang tur an lo walang lo ve ron thon ve ro u ti thu te chu an hmutan wal mai aizol khol jin te chuan Assam Rifle la mola sipaya tang tur anin tlar thup reng mai ti le a then te chu infantry silai ne naral do tura te medical thok tur te engineer thok tur te navy long sipaya tang tur te air force tang tur te le meiche sipai Women Auxiliary Corps WSC1 na tang tur te anom tanwal maya silchar konga anliam ta zung maya German chau nilo Japan po chuan Hitler tranpui turin thu apei ta ti thu te athang ta a Zorama tlangwal thalai in ti te chuan kumpinu sarkar rorel thiam mi thlen dan thiam na chu azom ta huk maya kalna apianga sipaya tran thu chu soi anita a kum sangkha zakwa somli January tha a chuan Zoram dung le wanga Indian Army Patrol Party te chuan khotin ti tur fangin Japan sipai te en thaturin an kalvelta a aizol khopuya chuan nitin chanchin Borsap in na chu te chu asem tranta a atlang puin mi pui te chu thlaphang lo turin le pathian chakna ringa ne tu chanchu kumpinu hian achang nge yang ti te aniber khothen khata te chuan chengkol anin sik tira pakhat chu Japan ania pakhat chu British ania anhan in sichina dan naranin Japan chu chaktura mi ten an ngai thin hlimsang in ti te chuan an mu dan thu te puangin British chu chaklo tura te an soichang a oma Borsapin chung ang shillok na asiat chuan man tur thu te a chua hlimsang then khat te chuan Zoram chin chu a himang lungai tur om lo te an ti boka Hitler le Mussolini in thurol na awangin sakol number zaruk somruk paruk ani tila baulo mani thurin le mudan te chuan mipui ati chi ema chuti lai chuan Assam Rifle 1st Lusai Battalion Gurkha sipai te chu lukul mul mai hian huaisen mel putak chungin bula turo ti tur angmain aizol khopui kongpuya te chuan an in lek phek vela mun tam taka chuan transkhur thlona alo thlo huna bi ruk na tur te chu an lai khor thlia thlu to a ring tak maya mi pui te inven na tur alarm siren te chu ariwo wo thin chu tiang rik vele chuan transkhura tlan lu wat tur thu te chu puan ani
missionary sa phote po sap ram lama ho turin thupek anni tranta a azo awai mingau tenen mipui anin sing satarup rup mai rolian chu atum angin aizol pan turin achuak ta a lian thangpui chuan sipaya atang ngei don ti aringa ma se rolian chuan chi se leina tura inhlo fatura akal tur thu ashila ma se ama ngai em tu chuan sipaya atran aring tlata roliana aizol azin chuan sang chunga chuan zolbuka alo soizu zu angkhan engemaw chu asoi le nge yang ti aringa ma se thiam takin hoisen takin rel thang ka don zolo ti tum ma se tunma ai chuan tlangkam chu aweng ve dewa aril ruwa chuan roliana chuan sipai azom ngei don ani chuan chel taka tur atum ve dona mel mate diriamna dodal na thaber chu lung leng lutuka lan lo ani ti asia a aril ru chungri la chuan roliana omdan chu hriat chian adu in mikhwal kalvel te chu zot turin achang ru reng thin roliana aizol azin ti achian ten an hriat vele akho har nem turin than sangi le nei thangi ten an valen chila than sangi le nei thangi an lo lu vele chuan apuan ta lai chu a tho wata limhmel putak hian thani a nei thangi po engti ziange ni ta in lo len ve te tlat le vo in chu enge in tho don vo in chu kanu rolin leipuya kalte kalotuma ma se puanta kadu le zoka alo ti hluta nei thangi chuan liani idam le dam lo te chu akal ta dai mai sia ral hiali tula kan ngaya imu theyem liani ke chu vai taka anti ang mayin akal ve ta dai maya ani chuan sipaya tran ngei atum thu asoi loka nangpo asoi chiang lo na nga sipaya kal atum ve nge yang mi pa te hian mei chhia te hi anril ru min hril vek kher hi an bat ani bik lova keini mei chhia te chu a om nem zok kan ni a mindim doi chang a om thina tunlai in do puilai hian tlangwal in a om hi amoi lem lova mi pa takin sipaya te hian trangsela hun a in her zelanga darang ton ni a om le nanga ye an ti la te po kan sakshin kha i e ke chu akal don zan khan alo lenga zoi te hian harma sela suilung len thu chu don lovin samang thennan chonban imerang le kumpui sulang alo veile hunin darang ton ni om le nanga ye ti la hi asa a he khovel hi in thennaram ani a damte in sipaya po trangsela an lo ho le hun chuan chu tiang ni chu awanuam don em mi ten min musit ma se min rel thin ma se rel thang po phuruma ila thuamang kadau zelang ti hi kathupui ani mai kapu po german ral alolen masakhan feren rama akal ve a kapi chuan kumkhat ai tam alo nga ka an lo ho le hun meu chuan tangka pui nen tangka tam tak nen alo ho a chutiang ang chuan an ni po an lo ho le e manga pathian zara damte in a omanga pon chei nen biak ve don lom ni ti te chu an ma ni min tiam angin kutzung uwa min labun tiranga sipaya akalta hi katan le amatan po acha a kangaya heng tlangwal kam tam raldo vengam lo anti thei tok fe hona thinglukham ut ho te hian min soi chiat po tum thin ma se chu anti thei tok ani mai hoisen takin leng zie mai ang o kati mai an ti a than sangi chuan hei kan pathum chawin kan oma tuman kan trong an shedon lova ke chukarin ai de in tur har kati a han ti vele chuan lian thang pui chuan in trong dana sipaya trangta ang shimin in soya antling lo po ani mai theasin sipaya tlin na tur hian hrisel na thatak anga ye an ti a doctorin an envela an mitte an lungphu te a han ngai thla a an taksa khoimulaya tlin lo na a om fo an ti asin tuna aizola an thleng to anga ke chu ro liana khan chi se leina tura in hlo fa kanga ye ati a sipaya azu tang kher lo po ani karing thowa a han tia an mit an khap fak faka
khua wang kal lai an ti angin an ngoi thap maya chutia an ngoi thap lai chuan lian thang puinu thingpur lo ho chuan kot zola a thingphur a han ke uri ta thak maya an hoi diala lian thang puinu chu alo luta an thian za a an lo thutlang chu a han mu a thlan sa a han sufaya a han en kuala than hrangi le nei thangi chu a han mu a an hnena chuan in lo lenga ni mo rovate chu mikhol lo ho ten sipai lam muala an in tlar ve a sipaya an tangta ani an rin thu te an soya borsap chuan sipaya tan lo lama sela an tling ani po in lama hole lok turin borsapin ati changa ome an ti a chutianga lo hole ri tur an ni chuan ni rei lo te chungin an lo thlen mai karing ti thu a soita a an lom tlang aniang an in ena an nuya nei thangi le than hrangi chu an hota a an phei khai po azang le a mabak nei ran le an tlangwal te lo ho le na tur chu an ngai tu a nei thangi chuan ake a chui pala oi awana te lul em ka ke zung pui po a thi sor sora lom oi kanu a han ti a than hrangi chuan akai thowa nei thangi chu abai ai aya nei thangi te in an thleng don tia chuan mikhol aizol tanga lo ho an to ka mikhol te hne na chuan aizol sipai lam muala sipaya tang tur te in tlar chan chin te chu an zota an ni chuan kan omlain in khuate tlangwal panga lai sipaya tang tura in tlar te kha an tling veka ma se borsapin midang lak bel aladua in khuwa mi te chu naktu khian an lo thleng chho ve to in kan ring reilo te ina an omanga an kal le ni tur chu borsapin a hril chianganga an soi mangin sipaya tang tur tam tak te chuan aizol an pan du du e an ti a engzat tak sipaya tang lomang mo kan khuwa mi te po an tling ni in an soya a then te chu doctorin a han en chianga tling lo an omboka German ral runa indo pui pakhat na kal tu le fa te chu an du sak khop mai an ti a nangni in chung te an kal ve em an ti a nei thangi chuan kal ve hlome chutia an lo ho le ri tur chu kan wangak lel em ve ma se an kal le mai don ani chuan in then tum ni kan nei don ti na ania indo pui an ti hi arap thlak mange an soi mangin sap sipai te chu thi le liam tam tak an om renge an ti a indo atul si chuan le arorel tu tur chu hitlara aniang te an ti a parorum tak mai khovel ne tumani an ti a German sipai te po tam tak an thi don ani a tuinge he indo na hi han ti chuak kher o Lusai Hills tlangwal te hial an ngen ani a kan hun ton hi anamen lo ani hi ati a an ngoi tlang ta thapa lenrol lung du in then na hi a om thin in then chuan in ton le ni a thleng bok thin du tak te ne na han in then te hi in ton le ni be seina ani a in then ri in tong le te hian in ngai lut na le lom na a thlen thina thil hlutak bo to han mu chua le hi alom om thina chutiang bok chuan then rual in lom tlang dial dial thin te chu reilo te anin thena khoya nge an om ta kang o sipaya tang tura kal te chuan an ma ni khuwa an thleng le ta a in then ri te thin lung le ril ru chu lom na in akhata rolian le a thian te chu sipai thuamin la in thuam lo ma sela sipai an nita an kal na tur chu ramhla tak mai a ming chau an hriat chop laknaw an ti pan turin thu in sipai an nita a an pian na khuwa an thleng ti mi ten an hriat ve le an ma ni mu du in an local khoma lalpa lalpui thanga chuan a khotlang walte aizol atanga lo ho te chu a mu du awangin an lo thlen zan chuan a ina leng turin a ko khoma ni danga an kaldan aya thatho le intisipai tak nungchang nen chuan lal ina chuan an lut ta hloma lalpa chuan in lo ki ri an ti a ka khotlang walte zinga ka chuan te in ni a borsap chuan sipai turin ala cheu ani oma keini in lama la om te hian kan chuang cheua khoinge i han in chibai te ang u in mel te po asipai mel sotin ka hria a zoram puma changa sipai chang tura local khom te chu an thanem le tura kan ngai
thute u zute po in tlangila ral rama in kalma in lo hole ri hi avalomom em tlang aupa nang in tir photte sai thuam anupui hanchi baite kan tlangwal te hi zu I han in pui te ang u sadot pa mal som na thlen tura kong pui siam na po akhai pa ber ani a vakau thoi te u British sarkar rorel thiam noya kan oma ti luina po lovin atul na awanga lalber le aramtana German le Japan do turin ngen na borsa pin ka hne na aron thlen thin hi ti puitling tu masaber te hi an chuan omani an ti dup dup lai chuan sadot pa siam kunga chu vaibel paktal tal chungin alo thleng ve ta a lalpa chuan pusiam kung hei kan tlangwal te chu sipaya tang tura lakfel an ni hnu in reilo te in lama an lo ho a zu te in puila phai lama lakna wan ti khopui an lapan don ni in an soya khoi lama nge lakna po chu a om kan hrelo chuan om takin ming tha takin sipaya an zu tanganga pathian zara in dona te chu alo la top ve anga kumpinu chuan hne na achang ngei tura nga ila borsa po in pathian le achak na ringin ne tu kan ni nge yanga ati thina zu te in tlangila in kom te ang u ahan ti chuan sadot pa chuan feren rama in do pui ma sa kal te kha ming thatakin an lo ho a tuna kan tlangwal te po ral rama silai mu asur na rama po in lakalang khuanun hualhim cheusela damte in lo ho le anga nupui te po in la nei anga tuna chuan khuanu zara damte in kal le ri anga hei hi shereng ulaka du a kan khoming hi timoi turin in na tho na apianga zofa te tlom ngai na dikna zonun zumang zel ula tichungin atuk abeng thap thapa avai bel abeng tha a tap chaka meiling chu ahan chepa avai lo benti nun nan ahan chem ling vela no pangtele nutling patling then khat te chuan aroliana le athian te chu mi mai an ni to lo ti ni om takin an thlir thap maya zu an in tlanga ma se an in tam du lova aming chawin lalle sadot ti lung oinan tlem chu an in ve a lalpa chuan tlangwal pathum te chu len lam an du ti ashia a anin kom na chu ati top ta a roliana le athian te chu cholkar khat chau an om thea kar khat chung chu arei lo ti hria in sipai tang to chuti ang shemin an kal hun tur chuan an ril ru akap renga an nula thian te la chuan komfal tu in an phesek mai boka khotlang mi puiten sipai turatling ta te chu mu an chak boka zirtir tu la chuan tlangwal te zinga chuan om pathum lai sipaya tang tur te chu alo chuang ve a kum adu boka tlangwal dang te chuan sipaya tang tur te chu an en sang deuh tana a then te chuan an thika nutam tak te chuan ral ramakal tur ngei nia an rina wangin an leinat boka a thenin an lo chuan ruk lain a then te chuan thi tur ang hremin an lo ngaia nulatam tak te chuan an lo kom thin ni lem lo ma sela an ngai sangin an lo ngai hlu a dun ma an ngai zon lem lo po ni se an ngai zong tran ta a mi hring te hi din hmuna zirin kanin endan adang lam thin reng ani kum alo vei don ta a bu seng te po then khat te chuan an tran to a roliana chuan atlei rol tir atanga alo kom thin le adam lo lai po a lo en kol thin tu liani alo len chuk lo po in ani aleng chawa khothiang vul mai thlasik rim nam hun lai ani in kum lo vei tur chuan dan rual loin hun chu aliam pui zel si a aizol lampan alo hnai tiel tiela ankal masak chu Assam rifle la muala intlarna chau ania ankal le hun chuan laknaw lampan tur annita a ril rumumal nei harsa anti in then rual te chu kom kualin ni tin zan tin hun an mangta a roliana chuan an inbula huan a han thira an zong tra bilbulok wai thua mai le khom ma be to var suru mai a mua an huan palte mai po chuan alung len atina thei hiala
anu le pa te tran pui theina tur li rangai tu a huan pal siam that ngai te chu zingkar po soilovin asiam tha thina ni khat chu an lo lama kal adu a akal le kha don ti a in hria a ni danga hun man dan nen chuan a inang talo hle a liani po chu mel tha ati zualta a aril ru in asipai tran hlanin tuten emo an lo nei mayang ti te a hlau ve ta a in ngai lam ero aril ruwa om lo liani ero chuan engpo an hial lo ani mai thei ti te chu angai tu a hun re lo te chung chu ro liana chung te chuan liani chu an mo nu tan an du thu sam ani a an lo hria chin nula alo ni ba ka puan ta athiam zia te a hoi hom na te le lainat na anga azia te thlengin ro liana dam lo lai atangin an hresi a ro lianan akal san le mai tur chu an tur pui le a tu khat chu an lalpa alo lenga ti hian thu asoya rova kan khotlang walte zinga ka chuan ini a sipaya itang don ta a hei hi hrerengang che lunglum lumin pat e ka pai lo ti hi inha thona itlom ngai na le nun phung hi mang thin la inha atangin nadanga pakai lo la chu chumal som na nar ani e lekha te min ron thon thinang che lekha izir sang lo na a ipian puifin na hi i chhor thiam chuan lekha thiam te ai ma in belpo imuma sa ang ti hi karing ani sipai hi chuan thu o ina hi an mathe bera an mang thina tin in cheina hi uluk angaya email in nazir boka sipai in thuamna uniform hi inung changlan na pakhat ani anga thu o ina chu nangma hroi tu turani hrerengang che atia tu te po in kom ma se an kal hun tur le sipai chan chin lo chu soi tur an nei lo anita a indo azwal zele anti boka wangin sipai atang tur le in lama an kal san tur te tan thin phut dan adang ta lal chuan tlangwal dang sipai atang tur chu khochhiar le upaho chu zong le turin thu ape a tlangwal pasari lai chu aizol assam rifle la mola intlar le turin an hmule ta a roliana terwala kal turin anni po anin po cha a roliana le athian pathum te chu ankal alo hun le ta a tlangwal dang pasari te nen khokhata tlangwal som kal tur an lo ni ta a tho tran ni jing alo ni a aizol pan turin anin siam ta a chibai tu an nga hle mai nula then khat po in lien thang pui te thian za in an hriat ang chu nula tam tak chuan an hre ta a ma se in tlar tur chau an ni awang chuan an lala nep thea ma se tlangwal san tha tak tak an ni awangin sipaya an tin nge an ringa rolina te thian pathum chu in tlar tura lakal tur chau te ai chuan changsang anin ti a an changsang renga sipai thuamin an la in thuam lo chau ani a midang pasari chuan sipai tran an lo hre lo ve awangin phur takin kal ve ma se mabak an la nei chu hrisel na kong tin renga tin na chu ani khokhata tlangwal som lai an han liam tamai tur chuan mi puiril ru ati phok lek le a naupang te lamin an thla liam don ta a lien thang pui le a thian te chuan asa se meu an han thlen chuan an rin ain tur har sa an ti a an mit tui chu atla lo theilo in chibai mai chu du tok a har sa a le khazial tal in pek te chu an thil ti thei poimo tak ani a then chuan ar tui te an ron kenga nu then khat te po in do wang laia sipai tang tur te chu an laina ta ar tui ron hum an om thluah maya lim sang deuh nu then khat chuan tong trai na nen kut vuan mewin le an lu chunga te kut ngatin an cham phual vela chu tianga anin chibai ve lui lui lai chuan sang chunga chuan an lu kapuya tangin alo thlira tun lai in do zual laia sipai tranti te chu ti chian ei leinem aral rama an thi son lawang ti tunge soi thei alo ti zau zawa zirtir tupa lokal chuan sang chung nangpo sipaya kalve hial lakat ti sin akal turte idiriam na tongkam hi athalo hle mai mishing te hian kan hun man dan tur hi tunge hria om thi na te chu sipaya kal lo po in kan tong thei thawalom mishing te hi in choi moi ton atha asin kan khotlanga hian
mi te hlim lo na tur thu soi hi midang po an om lo in choi moya in fak hi a tha asin ti in azil hawa marlam kot chua chu kal tur te chuan an panta a lian thang pui te thian za chuan an puan morin an mit tui an shu a o kanu an tingoi ngoya za po an don zo talo lian thang puin rel thang ka don zo lo alo ti thin chu ro liana a han thlir liam ni chuan atakin alo thleng ta a mi pui kara chuan ro lian dam takin om itel lo chuan nun khuwa anuam don to lo asin voi khatal in chi beile kawat thalel em idam lo thin tuna i hrisel na atha a ma se min liam san ta mo an ti chuak ta a ama mutu te po chu an lung a che hiala ko ran upa pakhat chuan he khovel hi zong in then naram ani a duangin tuma kanom thei si lo liani ithiam ome aro lian dam lo i en kol thina kan fak che asin heta mi pui ho hian kan tur pui che than rangile nei thangile nuladang te po in thiam ome pathianin min veng tonanga damte in anlo ho hun alo la thleng le ang chuminia chuan voin te hi kan la thlir ki ranga ma se lomna ni alo ni to ang siam lian in hun ton hi nangni lo chuan hriat thiam aharsa ani mai thei ma se hetami puite hian kan thiam a che u hringfa te kan in then na hian he khovel omdan hi min hril fi a in then na hi omlo sela chuan in to le nia lom na po a om lawang kan lal i su po he khovel atanga then ani ma se alo kal le huna chuan ring tu te chu lomin kan khat to ang kan ti thei tok chu sipaya tang ta te ta na tong trai sakhi ani kan khuwa atangin tlangwal som rual lai an han kal chuaka kan khuwa hi are ruai don ani midang pasari te po kha an hleitlinga a then te chu German ral runa feren ramakal tu le fa te an ni awangin borsa po in German ral runa kal tu le fa te chu adu sake an ti a an ni po sipaya an tang nge yang ma ni in lam ipan tong u a han ti dap dap maya mi pui te chu an trin dar ta a lian thang pui te thian za ho chu anin ko a an then tak te an ngai thu te anin hril tlanga an mit te chu a sen rem hloma lian thang pui chuan oi kanu hetiang ni te tur hian kalo piang ani hi tur chhel ka tum po le leirila anawong wong mai siami kan len lai zong arwala ma se len lai rualo angin kan ani tamai darang ton ni omle nanga ye ti chu kan hla alo ni tareng maya enghuna nge pathian chowin a hre si rel thang ka don zo lo khuwa alo reyang tur a har don mange kumpui sulang lo vei thoi se lo chuti sela chumini chu kawangak lel em le kha han thon donin an address la chu hriat alani si lo kan le kha zial pek te kha an han zu anga min han don ve anga ma se kar hla don si ti chungin amit tui chu aluang zung zunga thian in ngai na hi mitam tak tan athuk em ema mi pa te po hian thian tha chu an ngai na in then se om an ti thin nula le tlangwal kara in hmangai na phei chu soi thiam har sa khopin anin hmangai na chu a in thlung heta nupui pasal in nei nuwa po hian tu emo an thi to chuan aladam jok hian an zui du thin in ngai na hi thin lung lama thok ania hla thuwa phei chuan leirila ana e an ti thin mi hring te hian limna kan du a kan hlimna pakhat chu du tak te ne na nun khuwa man hi ani tleirol te ta in ngai zong te phei chu anin ngai na athuk em thina atu emo an om lo chuan an nun ram hi aruak khoi thin lian thang pui le ro lian chu in then om in hre chiang le lo in ngai na an ni a anin ngai na ba ka ro lianan in do zual laia sipai a han tran san tamai tur chu tur har ati a sipaya tran alo soi ma dei po a sang chunga kam tamna atur e ma wangin rel thang ka don zo lo alo ti thin to ani a ro liana adam lo lain alo boy som to thina sipaya an tran san ta thut mai chu
atan chuan lu haina mang anna alo ni a mi te mit mua po a in sum theilova amang anna chuan alairila afana azoi ngoi ngot tamai chu mi ten an thathiam lo ma se ani tan chuan tur harsa ani hun aliam zela lunglen re lo te chu lian thang pui te thian zatan chuan mu phak an ni talo an om kho harnia piangin aral rama an kal to nge yang khoilam ram nge an thlenta kangle dam hlom takmo min han don ve chuan kan ringa ma se mel mu lo hian in ngai nat ne te hi ati tlem thina sap nula te vai nula te an mu anga min hil bik lo ma se mel mu lo kar alo om chuan min ngai na te chu atlem tial nge yang ti in an lunglen changin an soitlang thina chu an chan le thei tok ani ri miau siale chutia anin kom tlan lai chuan an zirtir tu pa fel tak mai chu alo lenga an thian za chuan an ma ni than tu ani ti sang chunga azil hauna atangin an lo hriat to awangin e kapu lo leng ro kan khohar kanin kom tlanga lakna wan ti hi khoilam rama nge om le kha te hi athleng pha kangmo kan thian te sipaya tang te kha le kha te kan la thon du anga engtin nge an ni an lo hria tang engtin nge le kha chu an lo mu thei don o kan hre si lova ni engti khuna nge kan le kha chu a thlen theyang vairama chuan an hming po an hre om si lowa engtin nge kan le kha chu an lo mu ta kang le te an lo ti liama zirtir tu chuan in mi zo na chu zo om takani vairama chuan mi an tam ema ma se le kha hi an address kan ziak na adik phot chuan an ma ni hne na chuan a thlenga a pe tu te an oma chung mi te chuan roliana emo than siama emo kha an shadon lowa ma se an ma ni khan an hming chuan na le kha chu an lo lamai thina midang te le khala khi atul lo chau ni lovin a thiang bok lova tin le kha ipa chuan ticket an ti a chu man tlem te ani a bel thin ani chutia le kha ipa in bel chu dak ina athlak na oma chuta chuan thlak mai turani a dak ina thok tu te chuan in address ziak na khan an thon chong mai thina ni lusai hil sa chuan thingtlanga dak in a omri lo awangin mi khol te kuta an thon chong maya phairama chuan dak in a om veka dak ina thok tu te chuan an lo thlang ve le a address in ziak na lama an thon kol thina ni dak ina thok tu te hi an rin oma midang ten an ma ni le kha lo an lak hi phal ani lowa pe chhong tura mirin om te ero chu an pe chhong ve thei thowa ti thu chu a han hril chuan nula ho te chu an veng huai maya mak an tia an le kha po an tlangwal te hne na a thleng thei don ti an hriat chuan kut an benga le kha thon hlan an ngak lela ma se an ma nin an address an hril ma chuan thon thei an ni si lowa ma se an address chu a hriat thei don ani laknaw khopuya an kal dona chumi hmun chu medical lam mi te training na ania arin thon mai ila an mu mai karing a han ti vele chuan siam lianin o avalo mom em zanina izia kang u kan zirtir tu hian min thon sak mai anga ma se ticket ati chu kan nei si lowa chu po chu ama hian min ngai tu sak se zanina nge iziak nga lang u lungle len thu te hril ila an ni po an lom don asin liani iziak watang o a han tia kut an benga an nguina le limlo na zong te chu abo ta duak maya nei thangi chuan le khapon po khoya nge kan muang le kha ipte khoya nge kan muang ke chu ka ziak thiam manglowa tunge kan zia ti rang kan zir tir tu hi kan zia tir chuan kan lunglen dan te a hrevek dona ama hne na kan hril du lo te po a omanga a han ti ta a an nui ta hok hoka siam le ni chuan le khapon chu kapa ka dilanga khochiar ania anei mein karinga ma se ani le khapon kol chu sarkar le kha ani dona min pek karing boklo engtin nge kan tiang kan zirtir tu bok hian min tran pui theyang ani lo mo uthang a han tia zirtir tu pa chu thangkunga ania pacheng wong tak le thil hre tak ania pol ruk chau nima sela
a thiam na chu asang hle maya zirtir tu te zinga an chuan vor ber pakhat ania angoi wangwanga nula ho chu a han hnema lungai du su in le khapon tur chu kanayang ka zia sak in du po in ka ziak mayanga in thuruk te a om po in ka ze pui tlat don cheunia atia an lung len na le an mit tui tlak na te po chu are huai maya an lim ve ta hle loma lian thang pui te thian za chuan an tlangwal te sipaya tangta chu han ngai nep mai tum thin ma sela tlai tla enga te zan thla engin tlang ram hring hul mai aron chun en chang te hian an thin lai ru ka riak reng chu alo tho le thina zirtir tu in le khathon dan te a hril hnuwa an hlimna te chuan a dei rei manglovin an khotlang kong pui le mual te chuan an hun kalta te chu aron hriat tir le thina tui choi konga te lu ka pui chunga zan thla eng hnuaya an in kom thin lai te an hre chuak le thina zan thim alo thlen hian an lunglen a zual thin lian thang pui lungleng chuan la a phota a mana a thiang te a len lai ni kha don chang ni hian lunglam ka vai tuna khoya tuan ve angmo min don ve hian karing thine len lai ni hi sui ang a sei don si engtin leng zel imo ti in ka don thina ngai lai di kha min don ve hian karing thine darang ton le ni tur ka don thin thei chang se mo arun hliapa ta pon khongin leng ve ila chutin angur nun reng ka ngai longe lian thang pui hi lungleng thei tak mai thil om zia dona ngai tu thiam tak ania ro liana a han then ri mai chu atan lunglen lo rual ani lo ro liana dam lo laya alo en kol lain duat thiam taka apang sa te tui vota azut lai te le amut pu te lama alo siam that thin lai te po in adu ber mai tlangwal tlom le za po don lo le ka alo en kol laya rang chungan zolbuka tlangwal rim thin anga alo soi te po in rel thang ka don zo lo alo ti thin ani a alha pho thuwa po hian ro liana nu pui ni chu angur nun re ngai lo turin aswang to a amit titlai tu ber a hmu thei ri si lo na chuan aril ru ati ha ema la pho ve ngai lo ma sela la thu chuan a thin lung aron lu ta a rel thang ka don zo lo alo ti chan ro liana chu amit thla a mureng chungin la a pho ta hial ani lian thang pui tan chuan ro liana tel lo chuan len lai ni chu sui ang a sei don ani ti a hria a kolani lo chuak chu atan ni nun rong alo ni a zan po chu zan lungai thlak alo ni thin ro liana nena anin mu thei lai ni te chu alo liam ta si a lunglen lo po tum sela thei lo thil ang lo alo ni zota ani nikhat chu ro liana le a thian te le kha alo thleng ta a lalpa chuan zirtir tu akova lian thang pui le a thian te chu ko turin tlang au pa atira siam lian ni le than sang i te chu lal ina an lo thleng to a lian thang pui chu alo thleng nu nung bera lal sum huna chuan an ding tlanga engwanga lalin ko ta nge an shelo an rin danin le khathon alo thlen ai chuan engamo thu dang lalpa in a hril tura an ngaya zirtir tu pa chu alo thleng ve ta a lian thang pui te thian za chuan lanin a kau chan chu hril tura an ngaya ma se zirtir tu po chuan engma ala shelo tlang au pa chuan lian thang pui te chu aron kova lal ina chuan zak tak chungin an luta a lal pui thanga lal chuan thuro u hei intan le kha alo thlenga kan tlangwal te laknau lamakal ta te le kha ani a hetianga le kha alo thleng ta hi kalom pui chewa chu wangin ka ko chew ni katan po aron ziaka chuta chuan in le kha te hi in ne na lo pe a lo chiar sak tur chewin aron soya ke ai chuan zirtir tu pa hian han chiar sela thungai inom le lim om ani ngei po karinga nangma nin in lama chiar indu chuan hon ula wa chiar ula ma se ro lianan ke ma nge in ne na lo pe tur le lo chiar sak turin min ti a chu wangin ka ko chewani a han ti chuan nula ho te chu an lomin an hmel po a hlima
zirtir tu pa chuan a han chiar sakta a thulawm om tak laknaw an thlen to thu te le sap sipai te nen nitin anin mu thu te ani bera chuba ka ngai tu om an ni lo thu te le an le khathon mu ve an du thu te ani a chuba ka damdo ina an training hala sap nula nar sauten damlo barmalama tanga lo thlengte an enkol thu te le eile in lam thu te po an la e ngai lo tui tak tak an ei thu te laknaw vo zia te laknaw lama chuan sap sipai te an tam em a sipai dang dang te muntina an zimur murmaya japan sipai te chuan han hne zia an ni lo kan thon hnodon te chu uniform thar tak tak te le lukhum chu sap sipai te khum chha pui mai sap lukhum kan ti mai chuan sap sipai emo min ti mai thin lamola paret na nitin kan nei boka zinga kanin soi zoya kan hotu te chu palian pui pui dier khim te an ni a vai tong kan la hriat lo awangin anui za thlak le thin kan thian pakhat chu manipur atanga local ani a mi rol hian a pen ve thei thin lova kan hotu pa chuan a ke pen chu awa chui nok nok thina keini chu lusai ti in min hria a min han kau te hian kan hming a hriat lo chuan lusai min han tia lo po kan la don to a mitinin number kan neya chu number chu apoimo em a ming mai andu tok lova number nen kan ming a in mil thlap tur ania lekha in ron thon ve chuan kan number le ming te in zia fel dim chuan kan nen alo thleng mayang kan han ngai thin le chewa bu te in seng to in kan ringa in zinga bu han seng ve te chu kan chak te asin tuna chuan lusai ho te chu kan thanem le to a thlatin hian mithar an lo thleng renga thlasik vo lai ani awangin lachil cha thatak trial moi takte kan donga korlum kan dong boka heng kan thuam hnodon te zinga hian sap lukhum hi kan du lova aizola assam rifle sipai ten an khum thin felt hat anti hi don kan du a min la don tir po ka be se ni tinin kan sap te chuan min ron kana an nui vur purang maya lu size har satna in neem in eile in te atui in tm te min ron te thina ngai tu min kan omlova in le kha mu hlan kan ngak lel khop mai ti in an ziaka heng le kha hi lalpa le kharwalin an ron thona an le kha thopa chuan an address an ziaka nula ho chuan an oma te an han pombet vela za po an don theilova lal hne na chuan lalpa lekha kan thon ve du a thon dan te chu min hril to a ma se lekha pon le kha ipte kan nei lova min ngai tu sak theilom ni ti in than rangi chuan a han zot ta phong maya lalpa chuan angai tu sak te thei tur thu le kha ipte po angai tu sak tur thu a hrila an lom lu tuk chu an chuak do na nei thangi chuan thuthleng ke a chui pala zirtir tu pa chu awabo thluta a an nui azana samaya nei thangi zaklu tuk chu mituit la phongin zaksi ake chuina thi deuh sir ser chu na ati boxi lal upa pakhat chuan nei mithlain laknaw I muhial lo mo in thiam ome kan lom puya cheu in tlangwal te chu lekha in thonanga anni po in lekha an hu chuan an lom tur zia chu angai ruat thei maya in do pui masa khan kapu po akal ve a lekha aron thona lekha ziak ala thiam lova ma se ziak thiam pusai nginga alo oma chu chuan aji sak thina achang chuan pulal thangki masai lo khuhai lal fa pain aji sak thin ramhla chuan lekha hi an mu in an lom em thina sin in la thon ve don nia ati a nula ho chuan hon an chak to a ma se upa pakhat chuan enga mo soile adu awangin achela an ding tham maya upa chuan German ral run tum khan feren rama aizol mi hausa pupa chunga anti khu akal ve a ani chu alo fing review maya vailo alo keng chau maya Bombay atanga longa an chuan nu chuan vailo beng tur nei lo anni tavek loma vaibel chu an nei ma se vailo an nei si lo chuan
vai bel chuan tangkai na anei talo pupa chung hne na chuan an dila anin kapek chu chuan zuk tur ka nei lo mai dona keima zuk tura ka ken ania ti in a ui trun maya a then te chuan leya an dila poisa nei lo an ni box si abain feren rama an thlen huna rul turin an lei sakta a chuta tang chuan poisa a khola tuna mi hausa alo ni tamaya chutiang chuan vai hlo hi vairama chuan an mudon lo ti na ania le khaziel te in la thon bok don nia atia nula ho te chuan beng warna an muthar ani tamaya le kha mai chu tok lo tura nga in le khaziel te po thon an du thu te soin an hota a kho chunga mi tam tak te chuan lakna watanga sipai ho te le kha alo thleng ti an riat chuan an soi hat maya lal in atanga an chuak chu sang chunga chuan an sum huna tangin alo thlir vunga than rangi chuan ente u khi pui sang chungan min thlir vung khi kan khotlang walte zinga kam tam berle ko mo bol ber mi soi chiat na ringot azong le pekang chu kalro u le lama hian I hel de yang u a mela bum ro te lul nen anu le pa te an that te lul nen atunge ni a han chun kher ni don ni atet lain zil haw tu tha anei lo niang sang chunga chau hi ani lo akop pui te zinga an venga chun ruma po khi kan khotlang wal sipaya tang ve ngam lo that che si zolbu ka tong zo rengot mai voi khat chu an bula khohar ina ka thuwa an rim la chu a che si kalam hoya an tong phei chuan an karim chhe chuan min nar hi ani rengot maya kalro u sang chunga khi hel de ang u a han ti a lungrual takin an hel ta hloma lian thang pui chuan ngoi te u kan him luat wangin tuk chuan e hun po kan hai dera lo male kanu kha chengkol chum atuma lalpa kan va mulukanga kalo ho le mayang karon puyang che kati a kan tlai chu ani tamaya a han ti chuan than rangi chuan kan ngai em tele khamu ni ani a tlai ma ila aswal tam pui donem ni ani le voin chu kan nu le pa te hne na kan in sudon ti ila kan in kom tlang thei don ti na ania kan hlim ni ania in bol fai bokila sang chunga tele tu te emo deu so na te po tur dan tur kan soi tlanga a tha ange in su turin in tiam ro lang u a han ti a in su tur chuan anin tiam ro la mani in lam an pan ta diela siam lian ni chu lallo mi nen anin to ka lallo mi chuan a thian pa kum khat lai lo in lom to tlangwal fel tak po aizola sipaya tang ve tura kalchan chin a hriat nun ber la muala intlar ve tura anin puacha thu a hrila lallo mi chuan siami nangni chu le kha te in mubik to a kan thenom ten lalina ko inni thu min hrila enge ko inni na chan le kha chu nangma ni hne na a thleng mai lo anemo ti thu an zota siam le ni chuan lalpa le kha ip chunga an ron thon tela chu ba ka lalpa nge in kan le kha te chu kan hne na pe chhong turin aron ti wang ani an om na chu laknaw ani a nuam an ti thu te training an tran tho to thu te le sap nula te nen damdo ina an tho tlan thu te an ron soya laknaw phai thlasik awo ziate an soi chok mai atia lallo mi chuan nangni zong in chang sang to big e mai sipai tlangwal thian in neya ke chu ala in tlar don chau ania tling ve takmo tun lai khovel in do pui hun laia tlangwal te an om mai chuan kumpinu leido German le Japan te chu tunge do ta angle chu wangin ka ngai em lal hnu na po hi sipaya tang ve sela lunglen te chu mi te po in an tuara ke po in ka tuar ve tura ka ngaya lakna watanga le kha han mu te chu mi pui tam tak zinga van nei in ni na hi mi tam tak ten hre thiam lo ma sela an hriat lo wang ani maya ke po pathian zara lal hnu na adamanga sipaya atlin ve chuan lakna watangin le kha kalam hu ve dona ka ngaya le kha in muwa kalom pui chu voin enge in tho don le in su ka ngaya ka na thoa karim sia
kan ha tho kor te po suk angaya atia siam le ni chuan elal nu na kala tangin chanchin ila hrit chiang lo ani chuan nimin khan mi khwal ka mu a borsap chuan sipai kal tur te chu a en le do ne an ti a lal nu na po atel ve nge yang apalian to ka asa atha a kan khotlang walte zinga mitlo mai thei ani a sipaya tan chuan atling ve nge yang tling ve sela arei lo te in lama lo chuak turin an ron thon ve phei chuan avalom om don em ati a lian thang pui te in su tur chu anin mukhom ta a lallo mi po chuan azui ve ta a nula pali lai ni in ti tur an nga tlang le a an ril ruwa chuan laknaw lam an ngai tu a lallo mi ero chuan lal hnu na ala in tlar me ka wangin aril ruin laknaw lam chu ala chui ve theilo ma se engemaw huna chuan laknaw a thlen ve ngei chu aringa